tang sanamu hil chu lo harin a thu chuaka abula lo Oscar ne na chuan a na hmun te chu azot ngala Oscar chuan room anin trom thu hrilin anin beizuani ko hrilawa atluk dan te chu a hrila Soul Saint level khatitaka a chei boi thei kha pui ati zia soin alo fak mol mola ti chuan tang sana chu anin beina hmuna khan vakalin amhan ruate chu ala khoma an teacher uji ne na anin beilai khare chuakin a hidden weapon amhan ro nei sa chu level sang ho beina chuan atok lo zia a hre chuak wara ti chuan zia u muturin aruma avakala zia u chu lo chuakin a chunga ningrong a practice thu soin bencheng lo turin alo tia hliam anayam ti zotin aven him zolo awangin ngaidam te chu adila ti chuan zia u le tang san te chuan an chevel te chu hriat chen chakin an fangkuala an wa kulna vela chuan tlangwal thauze thian mei chia a chei boilai an va hmuwa tang san te chu vakal phein zia u chuan aban chu ben thlak sakin anam pheita zot zota pa thau pa chuan zia u chu lo cheiletin abial nu ani duem ti te chu alo zota chu vele tang san chu alaya vadingin tang san nen chuan anin yel boi ngala tang san chuan petin olsam takin alo buma thau satlia chu ani top lo mai ti chuan pa thau chuan a martial soul tilangin yellow rings panhi lai alo nei tua ti chuan an ma chuan ar ang tak vatit lain maktin an lo en hu a he thil hi a soul base power chi khatnin ti puakin an cheve chu akhuta ruma tang sana te chu blue silver plan mangin an lo in dang man rama ti chuan tang sana chuan a blue silver plan chu mangin pa thawa kia chun amana ma se pa thawa chuan a soul base power mangin alo ti kang lal nal me mai zia u chuan attack tumin in chunglama chun atlan kuala pa thawa chuan a second soul fair breeding mangin zia u chu alo bei ngala zia u mel a mu chen chuan lai chin a fair breeding chu athla dula chu rem changa lain zia u chuan a skills palina arts budi mangin atlo thlok tanal nala chuti lai tak chun dai mu bai khalo kalin anin kara boina chu hriat sulwang mai ani thu soin alo khap daya tang sana ten strike academy an lu khan zirlai pathum lo toin chungte chu dai mu bai pa thawa le Oscar te kha an ni pa thawa kan ti hi ma jun hong ni in a martial base phoenix 7 color bars ti a hriat lar ani bok a martial soul hi mutate martial soul ni in midang ain adang lama a hlimlu tukemo alung ngai changin a martial base control zo thin lovin abulami te ati nat pha fowa phoenix hi war soul a na chuan a chak ber pole a hlom ber pola an ngai le an da ani ti chuan an ni chu an headmaster in a ko khoma wangin an thiante bula an vakal ve ngala pa thawa chuan luther nu la chelo tak a mu chuan a phur kher mai ti chuan an ni ho chu mu bai chuan in mel thriat tirna te an nei hloma ti chuan Oscar polo thleng vein nula chelo tak anoma wang chuan a mui holte chu alo z5 vuka chuti lai chuan an headmaster dian strike academy bhuchuak tu lokalin azir lai nei tharpali te chu alo ena ani hi level somsari pariat nin soul saint ve tho ania an beipui uji ai khan a level asang hreta zia u chuan soul saint aya asang lo chu alom hle a chan po level sang ho chuan ani da dik tak tunge ani le khoim huna tanga local nge ani ti an hriat thei wang ani ti chuan Oscar le rong tul martial soul panhi te chu ko chuakin an school chu vai somni hel chuak turin atia mubai chu mithar ho an school rules lo thril tura ti in tangsana chu afala muduin a hroi penga ti chuan tangsana hena chuan a master enge a an ti zotin tangsana chuan a lekha tur alo phora tangsana master hi a master alo ni ve renga chuti lai chuan 7 treasure glaze lan lo lagin an chief ver hi ning fengzi ania ningrong rongipa ani bok chuti lai chuan ngu nam hangin mi pakhat alo thlok luta ani hi ningrong chuan grandpa swords tin a ko mai thin ningrong rongi punin atunu chu an duat ron hle a chibo amber tribe
princess level ani tina ani chu ina tangtlan bawin Strike Academy akhan alut alo ni a akal namhun le athilti an hriat chuan apu chuan hroikir arota mase apa chuan an little princess chu nun tak tak zir chuanan le tumru na te anaya anau lutuk lo nan Strike Academy reilo te enchin chu arot ve thung apu ngai dan chu lo ni vak lovin achunga engpo thlengse imo phurna niang tin achu san hala Strike Academy lo lang lein din chuan Oscar chu an panhin vai somni an tlan tling le tling lo azota ning rong rong hian tlan tling lovin a hrem a hlo awangin alo o ta ringota headmaster dian chuan adol sui chu hrein a hrem nan vai somni dang tlan turin atia ti chuan Oscar chu abula tang chun atlan le ta trak traka ti chuan dian chuan ning rongi chu vai somni atlan chuak nge chuak lo azota ning rong chuan a ha thu le arila drama atlan chu theilo thu te chu asoya ti chuan dian chuan athil ti dan ten om tak atlan ai Oscar atlan tir amu thu te chu soin a hau ta hrepa ma sending rong chu alo zambik hau lo chiba amber tribes an chief fanu ani na te chu chuangin alo volet zok ta hrepa ti chuan dian chuan ek atlan mingthang le ro pui lal fanu po ni ma se Strike Academy chun a thu ber thu soin ami zengei om tak le chapau tak chu asiam thalo ni chun Strike Academy chu chu san jok turin atia a chapau em awang chuan chuak du bik thak lovin a talented ziate chu a soizui ta chiama chibo amber tribes an ni ang soul supporter a chuan a talented in chu wang chun apa le apu te pon an duat ron pha reng bok ma se Strike Academy hi chuan mi talented om khom din zirlai po an tlem renga a thian te chu ama ai level sang vek le talented vek an ni thu soin chapau to lo turin atia ama anga existing martial soul nei ve tho Oscar po full soul power piang ni in antlan hoit andat lukdon lo thu te chu asoya antlana chun lal fanu anga omin an hau phal ngai lova chu tianga ane ber thu le a level niam ber thu mai chana an soi chuan a riru nain tapchugin atlan chuak ta a ti chuan an headmaster din chuan azir lai te chu su to city a hroin soul master te fair taka an in el na mun soul erana chu a mer hriat tira helai mun soul erana hian soul master sang sang te kal khomin an martial soul le an soul power mangin anin bei thina voi khat chakin point khat muin a chaklo jok ten 0 point an huwa point za mutlingin bronze battle soul an dong thina soul be separate thleng omin iron bronze silver gold purple sapphire a tobera diamond a oma ma se helai mun atanga point za mutlin hi thil har sa tak ani thu mobile chon alo soya level somni pakwa ani lai khan lotel toin voi somni pakwa chakin voi somni pasari a chawa an chakmun paule an mi bete an chaktial tiala pa thawa po khalotel thinin voi somni pakwa chakin voi som pani a chaw thung ti chuan tang sana le zia u te chu vai inziak lut ve halin an tim hinga san u tin an da a an in bei dan tura chuan pakhat le pakhat panhi le panhi tin du an thlang theya ti chuan zia u chuan ama ati ma sak chu duin in bei na mun chu alut ta a bei pui turpa hi iron horn bull chingbo ani a in bei na mol le asir vel te chu ti ai thon chen a khat ni ta ti chuan zia u chu tlang thein an in bei khal ta mop mopa ti chuan zia u chuan ama ai de palian chu mit khap kar lova atuk zal ta hna pa adota tangsan le zu chingte chu input fu hlawin in bei na mun chu an pan ngala mobile chuan tangsana chakzia a hriata wangin zu ching chu tinalu tuklova beitan tok thiam turin a hrila ti chuan tangsan blue silver plan le zu ching get off netherworld te chu anin bei hal tamop mopa ti
ti chuan tangsan chuan a blue silver plan hmangin sava bom ang tak a siama zu ching chu chumi pawna chun chuak thei tawh lovin tangsan chuan a chepa ti chuan a topa chuan man fuin zu ching chu che thei lovin aman bet ngala zu ching chu a tlom thu soin tangsan chuan a chua ti chuan a first betila chun chakin bronze adon theinan point khat chu a khol thapota a next betila ka leng halin tangsan le zia u te chuan iron blood lammi iron dragon le iron tiger te an beidon ani zia u chuan a ke tha chak tak a ke king ni chuan an tu ba ulian je chu alo tlo dinga zia u chu tlan chuakin tangsan chuan a plan hmangin bom a siam le a bom siam chuan dang zo lovin iron dragon le tiger te chu an chuaka ma se tangsan chuan a blue silver plan second soul parasitic hunted vibe chu hmang le in an taksa tangsun alo to chuaka ma se iron dragon le tiger te chu an tlom du bi khau lo in virtual papapin an lama chuan tu ba ulian je chu an thlo pheya an kuta control in zia u chuan humi alovin an hnung lama tang chuan a fu dona tangsana chuan tu bo chu lo nam digin ama chu a in liam pha a zia u chuan tangsana in liam a mu chuan in control zo lovin chu mi te pani chu tha atum hala ma se tangsana chuan a hidden weapon hmangin zia u attack na in avathlen ma chuan alo ti pek man hlawa tangsan in an nunna a chana wang chuan chumi te pani pol chu lungoi takin an tlom hala chuan tangsan le zia u te chu hoin an academy kota chuan mobile le ning rong rong te chu an lo in hial na sa hle a rong rong chuan an chung ko ho sakna chibo amber tribes ani na te chuangin achunga ti thei engma an nei lo thu te chu soin alo tong khum chiama mobile thinrim le tuk chu in control zo lovin an hung lama chun oscar nen chun an leng phei ta pota ani na a hlo awanga a khoi ngam nge ngam lo proof atum lai chuan tangsana chuan a kut chu lo manin in beng dai turin atia chuta ning rogi chu lo thoin mitui hruk pa in tangsan hena mobile chu thak turin atia a tha phot chuan apaten sum tam tak an pek don thule engtik lai pon apui tur thu a hrila ma se tangsan chuan a chapo na ti chu da tha ama chu in enfia turin alo ti ta zoka ti chuan tangsan le zia u te chuan an academy chunga chuan an lu san ta a an lu fel nu chuan oscar bula chuan min du ani lom ni min puite che tin mani intivei takin awa soile a oscar chuan a mu tira tanga adu thu te chu hrilin ma se isal tang ni ai chuan tuna ka din mun poi ka thlang zo ke tin get chunga chun a lu sana ti chuan atuk zinga chuan ning rong rong chu in thla thum hel takin alaya chun alo dinga an ho tu dian chuan oscar a mu lo awangin a omna chu azot ngala oscar chu lo tlan phein level somthum a kai che thu soin an headmaster chuan a fakhle a an zinga mobile ti lawa chuan level somthum kai ma saber om chun ania ti chuan an headmaster chuan oscar sausage 8 turin atia ti chuan oscar chuan a martial soul sausage chu ati chuaka ning rong rongi chu vakal ma saberin panhi chu line a ei zo ngal veka ti chuan an headmaster hena chuan chu ala du lo thu soin la om chu adil hala ti chuan an ni ho chuan training nei pa oscar sorings pathum na zong turin star dwarf forest chu an lu dona an zirtir tu pakhat zok uji chuan an ni ho chu a enjoy donani star dwarf forest a hian ramsal om le level sang tak tak an om nu ka wagin an teacher uji hian alo pui dona ma se millennium soul beast china chau apui thu thu a hrin hloma